Thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Hei tun hnaiah Zoramin lianghing tam tham tak mai kan han tawng mawlh mawlh mai a, chumi zir chiang tura Mizoram University in a hmuna a tirh te vawiin hian titi hona hun kan han hmang dawn a ni a. Kan hmuh leh kan hriat te Zoram mipui ten hre ve se kan tih te kha kan han sawi ho dawn a ni a. A hmasain inhmelhriattirna han nei ila, ka bul chiah thu hi Doctor J Malsawma, Assistant Professor, Department of Geology, Mizoram University mi a ni a. A bul chiah mi hi Doctor V Vanthangliana, Assistant Professor, Department of Geology, Pachhunga University College a mi a ni a. A piah ber ami saw Doctor Saitluanga, Head of Department, Department of Geology, Pachhunga University College a mi a ni a. Chuan kei hi Doctor Paul a Nuntluanga a ni a, Assistant Professor, Mizoram University a mi ka ni. Chuan keini hi khilaia han kal a, a hmuna han zir chiang tute kha kan ni a. A nghin na zawlna hmun tuipui ral unaute a bik takin an mang angin thlabar em em mai a. Sorkar pawn hei hi hria in a theih ang angin hma la a, kan Home Minister zawm tak hmalakna in rorelna kan han nei a, keini hi media lamah kan hmuh leh kan hriat te lo puang zar tura tih kan ni a. Chutih laiin vawiin hian University a Psychology Department a mite a team ho leh Disaster Management Department a mite a hmunah han hnem tur leh han pui turin a han chho niin kan hria a. Tin, Disaster Response Team te hote pawh kha dung tlangah awm hmun khuarin theihtawpin hma kan la zel a ni tih te kha kan han sawi hmasa ang e. Chuan kan thupuiah kan han lut nghal mai ang a, ih Mizoram lirnghing chanchin hi Pusa hian han sawi hmasa sela kan ti a, hei kan tawnga tunah hianin a nghing deuh mawlh mawlh mai a, ih enge Mizoramin lirnghing kan lo tawn tawh dan chanchin hi min han hrilh thei sela loh ngawt ang. Mizoramah hian lirnghing hi tun hmain kan lo tawng fo tawh thin a, tun hnaiah na deuh tak maiin min han sawi a, hemi hian lirnghing chanchin zirna kawngah te leh a chanchin han ngaihvenna kawngah engemaw chenin Mizo mipuite pawh min sawi harh niin a hriat a. Tun hma atang tawh khan zirna hi kalpui a lo ni tawh a, chuangah chuan keini te pawn theihtawpin Lirhing chungchang te hi kan zir a, ih kan lo bei tawh thin a, chungah chuan lirhing Mizoram in a kan la tawng lo amaw kan tih lai leh a lian tham kan la tawng lo amaw kan tih lai hian ih hun kal tawh te han thlir kir khan lirhing hi lo awm nual tawh thin a, ih kum sawmli chhung ih data kan han lak khawm atang hian Mizoram chhung leh a bawr velah hian lirhing sanghnih zanga chuang daih mai keini pawn kan la khawm tawh a, chung zinga na bera tun thlenga record a la awm chu 6.1 kan tih a ni a, chu chu Vathuampui kan tih bulah khuan sangkhat zakua sawmkua pasarih khan a lo nghing tawh a, heng bak pawh hi lirhing a tam khawp mai a, amaherawh chu six chung lam hi chu kan nei mang lo a. I tuna 5.5 tia ka han hriat lar tak em em khilai tan earthquake a miang te pawh hi eng emaw chen kan lo nei tawh a, chungah chuan i 5 leh 5.9 inkar phei chu a awm nual a ni Mizoramah hian i a te phei kha chu eng emaw zat a awm a ni. Tun anga nghing ngun ang hi chu kan la nei lo tur aw. Tun anga nghing ngun hi hriat theih chinah chuan a la awm loin kan hria a, chu chu i khilaia kan ngaihven a ngaihna chhan tak pawh niin ka hria. Chu chu nakinah hei map te kan nei a, a tul dan zerin nakinah kan la in hmuh chhoh zel turah ngai la tha ang e. Lirnghing kan han kal a, kan han zir a, hemi lirnghing zir dan chanchin te leh kan thawhpui te leh khatiang vel chanchin a kha i Pu MS a hian han sawi sela. Aw, lawmawm e. Lirnghing hi leilung zir mite hian kan han zir deuh ber a ni mai a, chulai chuan leilung zir miten kan zirnaah hian a lo la tawk aw zawng lo mai a, chulai chuan Physics thiamna kan ti mai nen chu khatiang te geophysical an han tia, khatiang te nena tang kawpin hma nasa taka lak a ni a. Hei University lamah te pawh Physics department te, Engineer department te, Tin, Geology Department te pawhin lirnghing hi kan han zir a. Chutiangah chuan keini University lama Geology Department te pawhin hma kan han laknaah hian hetianga kan zirnaah hian a keimahni mal tan hi chuan thil theih a ni chiah lova, a engkim kan nei si lova, khawvel rahka kan chuan kai a ngai si a. Chutiang angah chuan ka hma a han sawitu Doctor Saitluanga Khatiang te pawh kha kan hriat angin an lo zir nasa tawh a, chulaiah chuan ani hian a zirna lamah hian India rama North East-a lirnghing zirna i ti mai ang, khulaia an hmunpui Jorhat, Neis hmun an tih ah te khuan a lo zirin tun thleng hian an la thawk ho va, khulai an hotupa ber Professor Saurabh Baruah te ho nen khuan tun thleng hian an la ti ho zel a ni. Tin, chumi piah lamah khatiang ang chauh kha ni lovin leilung pawn lang chet vel dan GPS hmanga han zirna hi kan han nei leh a. Chungah te chuan Mizoram University-a kan Professor, Professor RP Tiwari-a te leh hetah NGRI Hyderabad kan han tih te ho nen kan han tang ho leh a. Chutiangah chuan Mizoramah pawh hian a zirna te kan nei a, khawl te pawh kan dah a ni. Chu mai chu la ni lovin tun thleng hian kan khawl te pawh la awm a tiin kan sawi ange. Tun thleng hian kan khawl te pawh chu chu rin rawl a la ni a. Chu mai chu la duh tawh lovin India rama lirnghing zawng zawng chanchin an zira an thawn khawmna hmun NCS an tih ah khuan a hetiangah hian zirna mai piah lamah thawhpui kan han nei leh a. Khutianga an scientist, scientist F, Prof. Doctor GAL Gautam te pawh khu kan han thawhpui a, mahni khilai tan leh chheh vela lir an hnin vak pawh khan kan zuk be nghal a, hei data kim chang hi mi rawn thawn rawh kan han ti a, amah in keimahni ho hnenah hian data kim chang mi rawn pe nghal a, a hnin dan te, a thuk zawng te kha kha India ram a mi an ni a, anni hianin a khawl te pawh Mizoram chhungah an nei bawk a ni. Tin, chu mai chu la duh tawh lovin a leilung chet dan hi kan la hre chiang leh duh a. Chu leilung chet dan kan han hriat chian duh ah chuan Mizoram leilung leh lirnghing chungchang zirna chungchah hian Geohazard International Disaster Management Department lam panga mite hian hman han la a. Chutiang a hman lah nan sap rawn kal te ho nen chuan a hnu lamah hian kan han thawk ho ta a. Anni ho hi Leonardo C. Barra han kaihhruai Te nia Columbia University a thawk te, George Mason University, USA a mi te khatiang ho kha an ni ta a. Chung te nen chuan kan inhrilh tawn reng a, tun kan lir nghingah pawh hian data kan ti mai niang chu a Mizo tawng a fiahna tur atan chuan a kim chang hi kan inpe tawn rengin kan tang ho reng a ni tih kha kan sawi tel bawk duh a ni. Keini team khanin a hmunah khanin data kan han la a, lei khi te, in chhia te, tin mipuiina a nghin nat dan, an lo hriat dan ang te khang kha keinin kan zu thawn a, an nin khu lam atangin khawlin an data neih ang te min rawn thawn khawm a tikhanin sawihona hun kan hmang a. Kan zin chungchang han sawi takah chuanin kan zin dana kha i hriat te pawh an chak ve ka ring a, i Pu Vantea hianin min han Sawi sak se la tiraw? Nia, a lawm awm e. Kan hriat angin ni 22, June ni 22 zing dar li leh a chawt minute sawm a lirnghing kha e tun tuma lirnghing na ber e leh i chhiatna thlentu a nih avangin e ni 23 a tuk mai khan Mizoram University tirin e zirchiang tur team kan han kal a ni a. Keini pawn thahnem kan ngai khawp mai a, lir nghingin a khawih nat zual khaw 32 kan tlawh kual a. Kan tlawh kual chhung hianin data a tam thei ang ber kan collect a, tin keini geology zir thin ni mai ila a hma kan hriat ngai loh leh a hmuna kan experience ngai loh tam tak kan han hmu tharin kan hria a. Tin Khawchhak lam Zokhawthar thlengin kan han kal a, kan kalna chinah hianin thei ang tawkin eng angin nge lirnghingin a sawi nat dan tih kha classify a ngaih avangin ngun takin map te kan siam a. Tin, he lirnghing hianin hmun hrang hrangah lei khi a siam a, chutiang te pawh chu ngun takin a zau zawng te, a khi zau zawng te, Tin, a khisei zawng te leh a hawi zawng te kan han chhinchhiah a. Chung hmang chuanin he lirnghing hi thiang tawkin kan han zir chiang a ni. Aw, khalai khan ka lo inrawlh luk teh ang. A zin danah khan Pu Vantena sawi ang khan ni 23 tukah khan kan han kal nghal a. Kan han chhuak chho va, Serchhip lam atang hian kan kal a, Tuipui ral lam pan tur khan Serchhip atang kan han tlan chho kha khilaiah Keitum kan han thleng a ni. Keitum kan han thleng kha Lirnghing kha in lo hre ve em? Tih atangin kan han zawt tan a, engtiang nge in tawn dan a sawi cheu nge, in mu lai nia in tlan chhuak em tih ang chi kan hriat dan, an hriat dan te kha kan han zawt a, kan hriat duh ang zawng te kan han zawt a, chulaiah chuan a hre ve e, amarawh chu a then chuan harh a, a then chuan harh lo va, a then in kha chu a sawi deuh a han ti a, Enge chhiatna awm em tih te kan han zawt a, khatiang khan kan han zawh khan chhiatna awm lem lo an tia, khami kei tum atangin khawchhak lam panin kan han kal chho leh a, chulaiah chuan khawlai lung kan han thleng a, khawlai lungah chuan enge in tawn dan kan han tia, zing dar lih leh minute sawmah khan maw a rawn nghing kha ah kan tlan chhuak sup sup mai ni an ti a ni. An tawn dan kha lo dang tan ta tlat mai a, tin chhia awm em tih te kan han zawt a, engmah lo awm lem lo va. Chuan kan han kal leh zelah che kawn kan han thleng ta a, khawchhak lam pan zelah che kawnah chuan chhiatna awm em tih te, eng en tawn dan tih te kan han tia, an lo hre chiang tawh ngang mai a, ah ri te pawh hian hre tan tawh a ni. Chu mai bakah chuan ek in lo kau deuh te pawh kha min han kawh hmu a, thla te kan han la nawk nawk a. Chuan chumi atang chuan mual chengah kan han chho leh a, mual chenga kan han chhoh chuan an lo hria a, anni pawhin a thil tla te kha chu awm in ka hria a ti khan tia chhiatna lutuk kha chu awm lem lo va. Chutiang chuan lungdarah kan han phei leh a, anniah chuan an hre tho va, mahse tlan chhuak ur ur kha chuan lo awm lem lo va. Chuan chumi atang chuan kan han tlan thla leh ngar ngar a, kan han chhoh leh a, Biate khua kan han thlen chuan eng angin nge lirnghing kha in hriat dan kan han ti chu sawi tur hi a tam tawh lutuk, anmahniah khan a sawi an sawi mawlh mawlh tawh mai ni. Helai hi Lirnghing kha maw? Helai khumah hian ka muah min sawi lawk lawk a, hei hi a rawn tlu tep a tih vel, khum lua mi a rawn tlu tep a tih vel te kha an sawi chho ta. Chumi hnuah chuan kan in pawh hei a chhia a, hei a kau a tih vel ang chi zawng zawng min han kawh hmu a, in khuaah hian in chhia awm em kan ti a, awm nual mai an kawk zung zung thei tawh a ni. Khatiang khan an kawk thei a, tin A then chuanin hei saw lam atang sawn thlipui rawn ri phei hum hum ang mai hian kan hre bawk a ni tih te kha an han sawi a. Amarawh chu anmahniah kha chuan i chutiang anga han hlauthawng lutuk hmel te kha chu a pu lem an pu lem lova lirnghing kha an tawng kha ni mai chauh zawk a. Chuan chumi atang chuan khawchhak lam tuipui kanin kan han chho ta, khawbung kan han thleng a, khawbung kan thlen hian dar li leh tih kha a ni tawh a. Chuan khawbung kan han thleng chiah khan sorkar lam atangin rang tak maiin an mla zahawm tak Pu Papuia'n a lo tlawh lai tak kha a lo ni bawk a, anni ho nen khan kan han inhmu a, pa ho khan lo awmkhawm lai a lo ni bawk a, sawi tur khan ngah khawp mai a, tin, Chutih lai chuan lirnghing lam hei zir chiang tura lo kal University atang atanga lo kal te kan ni kan han tih khan e lo kal ro an han tia bang thenkhat te min han entir a X ang hian a keh pup tawh mai ni an nia chuan chu mai chu la ni lovin ban chhak te kha in hnuai ban chhak te kha sawp chu ni chiah lo a keh deuh kan ti mai niang chu khatiang te khan a lo awm a tin in chhia kha lo tam tawh em em mai a a mihring cheng te ho ina kan han zawh khan a ri pawp mai a ni a puak ang hian a awm a ni an ti tan der tawh mai a chuan chulaiah chuan ah khatia pa ho Pa ho han tih ai chuanin an khawtlang hruaitute nena kan han ti ti hova khatiang ang kan han inhrilh tawn a kan han awm lai khan nu ho kha an lo kal a, Awi thil kan lo zawt ve cheu them a han ti, E the the min zawt ro min zawt ro enge nin duh kan ti. Zanin hi in a riah chi nge chi loh an rawn ti tan ta a ni. An zam tawh a ni. An hmel atang pawh hian an zam a nu ho tam tak te phei kha chu Tehkhin thuin han sawi tai la ka la hmu chiah lo na chungin thlahrang hmu zo hmel ang hian pu tan tawh tlat mai a ni. Thlahrang hmu te chuanin kan han sawi ang hian fiamthu kan han sawi thin angin a lo lang mai ang tih hlau reng reng hian kawng sira phe lawp lawp pawh an hmu thlahrang vek e kan tih ang deuh khan anni pawh khan nghing deuh riau hian an hre tawh a, An hlau em em tawh mai a ni. Chumi atang chuan kan han chhuahsan leh a, a a bul khua Zawlsei khuang thing te pawh kan han zawt nghal a, chhiatna thlen thu te, a hlauhawmzia thu te, a puak dur an hriat thu te kan han tawng nghal a. Chutiang chuan keini pawh hetah Khawbung atang chuan Farkawnah zan riak turin kan han kal a, lirnghinna hmun, a hlau hmel hlir hmuhna hmun leh a sawk chhiat hmuhna hmuna an awm tawh chuan lei min te kan hmu tawh bawk sia. Chumi piah lamah tan kham hnuai kan han tlan laiin lung hi kawng sirah hian lo lum hul mai bawk sia, ṭin tia tia hi motor rawn delh sela, kan lu hi chu a per dawn chiang lutuk tih ringawt mai tur hi. Chumi phei kan han tlan chu keimahni ho pawh hi kan zia dang daih tawh. Khu lai, tuipui thlang lama kan awm lai nen kha in ang tawh lo. Tlan chak rawh, tlan chak rawh, lung a lo lum angin tlan chak rawh kan inti tawh a ni. Chutiang chuan Farkawn hmunah kan va thleng a, zanah dar sawm velah kan thleng a, chaw kan han ei kham a, room ah kan han thu a, tourist lodge ah kan thut lai takin an rawn sawi ve leh ta nih kha. Zan dar 11 pel hret vel a niang. An sawi chu keimahni ho pawh lirnghing kha zir chiangtu kan nia, hlau lo team kan ni bik lova, kan ṭeh hak mai ni kawngkhar lam hi kan pan ve chung mai ni. Chuan a a reh leh deuh mai a, zan dar khatah khan a rawn ti leh a, kan tang hru mai ni. A khum te hnuhsawn te kan duh a, tin kawngka kalh loh te kan duh a, khatiang khan kan awm dan chu a nia. Chutiang chuan sawtah thek te te Khan kawnah te kan han kal a, Chawngtuiah kan rawn let leh chu tuk lamah Farkawnah te pawh chhiatna tam tak a awm a, tin Thekte te hmun khi te a awm bawk a. Chawngtui kan rawn thleng leh chu lirnghing kha in enge in hriat dan kan han ti chu Tan kham hnuai chiah mite chuan a puak pawp a, kha a khi kan insir a khan lo ti mai a ni. An chiang tawh lutuk an ni hi chuan engtin nge kan awm ang tih hi min zawhna ber a ni tawh. An dinhmun a din kha chuan keimahni pawh khilai kan awm kha chuan a nuam tawh lo. Helaia hmun ralmuanga hriat ang hian it miah lova a hmunah chuan engtik nge nghin leh ang, a nang em, kan in a sawi chiang em, lung a lum ang em, engkim mai hi a awm a ni. Chuan chutah Vaphaiah kan han phei leh a, Vaphai hruaituten min lo dawng sawng a, khatiangah khan kan hmanhmawh si a kan han ti a, in khi te min han enpui a, thingpui te min han inpui a, chutih lai tak mai chuan a bawr vel kha hlauhna in an khat a ni tih hriatna chu tan tlang chungah khan kan hmu ve thei reng a, Vaphai tangin tan tlang chungah khan chhum a ding chho a, chhum heti han chho mek lai kha khawhran atangin tlang kang hmuin an rawn hmu ta a ni. Aizawl lamah pawh kan hriat kha. Tan kham chungah chuan tlang a kang e an rawn ti a, keini Vaphai kan awm lai tak a nia. Vaphai hruaitute hnenah khan e tlang kang a awm theihna a ni lo ve kan han ti a, kan han hrilhfiah a, kan han hmet mit nghal a i ti mai ang. Chhum pawh chu reh ve chu a ni leh nghal ta mai a. Amaherawh chu a mihring erawh an hlau a ni. Chuvang chuan an thil hmuh sual kha hmuh sual kha a awm a ni. Helai kawng sira puan phei lawp lawp mah dawih zep deuh chuanin zan thim thamah chuan thlahrang phar lawp lawp anga an hmuh theih chuan anni pawhin an hmu sual kha a awm lutuk a ni. Chuan kan han kal leh a, hetah Samthangah kan han kal leh a, a puak dur an han tih te, inchhung an riak ngam tawh lo a, pawnah an lo mut thu te, khatiang khan Dungtlangah anni pawn a puak dur an hriat thu te, Khutah lei thumah khatiang khan kan kal kual a, khalai bawr vel ami te ho kha chuanin an ngaih hi a ngam lo re re ni, an khawngaihthlak awm lutuk tih kha a kan sawi belh lawk duh a ni e, kan zin chanchinah khan. Aw khalai khanin pakhat te kan rawn leh lawk anga Zokhawthar kan kal khanin a chhiat dan, in chhiat dan ka han en khanin Epicenter bul vel hnai khimi chawngtui tih te va phai kan tih te ai khianin a inchhia kha a chhiat dan a nasa a. Structural failure kan tih te beam beam khi ban chhia kan tih ang te kha kan hmu nual mai a. Amaherawh chu boruak mel kan han teh hianin epicenter area vel bawr atangin kilometer 27 vel daih a ni bawk sia. A tirah chuanin kan a amak kan han tih ang reng viau a, amaherawh chu tuna kan han zir chian nena ha inmil chho riau a awm a, chu chu nakinah kan sawi chho zel tur te pawh ngai la tha ang e. A lo awm e. Hei a nghing nawn awn awn mai a, a nghing deuh reng mai a ni. Khi lampangah chuan a bik takin tuipui ralah tuipui ral a mi mai ni lovin a Zoram mipui te rilru Lirnghing na zawk hi a in mung mek nge ni a, a zo tawh lampang tih kha i Pu MS hian han sawi sela, Pu MS hi i kan team speaker hi a ni hrim hrim a amah hi i kan han fangkualna ah pawh i kan aiawh a thu han sawi a i mipui te han dil tu ber a nia kha khilai tuipui ral khaw chhuak mite lo ni bawk nen a hmun hma te lo hre bawk nen i amah hian han sawi teh se a khami kha Zoram mipui ten an hriat chak ber ni te pawn a lang a. Awle, a lawmawm e. Khilai khian lirnghing khi a awm zawt zawt mai enge niang le? Kan han ti a, chulaiah chuan lirnghing reng rengah hian a nghin zawh hnu hian hmawlh ulh tliah ang deuh hi a nia. Hmawlh ulh tliah hianin hmawlh kan han ulh dawn a, hetia kan han ulh pan pan a, an tliak ta, a tliah hnu hian phelh sep te chu a tliak zo mai lova, a then a zar kan la ulh tliak leh thin ni, a te zawk kha. Chutiang chiah chuan nichina kan sawi tak ang khan ni 20 thawhtan tuk zing kha i ti zawk teh ang. Thawhtan tuk zinga lir nghing kha khami kha main shock a nia, chumi dawt leh ah chuan a dang han in siam rem leh kha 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 after shock a ni ta a, chu chu a nghing zawih zawih mai thin a. He lir nghing ah hian after shock hi A nichina kan sawi tak ang khan khu lama phai lama kan thawhpui te ho kha kan han zuk kan zuk zawt a, a hei lirnghing dang hian mung leh dawn an lo maw? A nghing a nghing mai kan ti a, kan la hrethiam bik si lova, mahse an ni ho chuan e ni 10 dang nghak leh ula, 5 point aia na 5 aia na a a nghin tawh loh chuan ni 10 in nghah chhunga 5 aia na nghin tawh loh chuan after shock a ni ang an han ti a, kan han ngawi deuh vang vang a, hei ni 10 chu a ral daih ta mai a, chuvang chuan after shock a ni e tiin kan han puang ngam a, chulai chuan after shock hian rei lo te ni lovin thla a thla te a awh thei a, a thenah chuan thla li thla nga te pawh awm thei a ni. Nepal earthquake pawh khan sawi lawk ila kan teh khin lar a, Nepal earthquake ah pawh khan after shock hi thla khat leh tih a daih a ni. Chu chu khilai a nghin chen na chhan khi after shock a nih ber a rinawm. Nepal earthquake an ti takah chuanin i kha social media te a rawn lar a, i Nepal ah pawh khanin a nghing det det a, a tawpah na taka rawn kal a ni tih te lo lar a, khami khanin mite hi a ti ral khel leh zual a, khami avang tak khanin Nepal earthquake bik hi kan han zir chiang leh zual a, khami kan zir chian leh kan tehkhin dan vela kha Pu Vante hian an sawi sel la tha ngah tawh. Nia, a lawmawm e. Kum 2015 April ni 25 khan magnitude 7.8 a na lir nghingin mi tam tak Nepal ah khan an thih phah tih kan hria a. Hun rei a kum tam kal pawh la ni lova, mi tam zawkin a hriat pawh kan la hre viau niin a lang a. Tun tuma kan lir nghing awm chen i ti mai ang. Mi nen hianin han khai khin mai te pawh thil awlsam tak a ni a. Social media ah WhatsApp ah te Facebook ah te pawh Nepal lir nghing nena han khai khin a, lir nghing lian tham tak han thleng tur nia han sawi te pawh engemaw zah kan hmu a. Amaherawh chu tun tuma kan lir nghing hi kan han en chiang a, graph te kan han plot a, a lir nghing thuk zawng leh a nghin hun tih te, tin lir nghing nat zawng leh a nghing hung tih te kan han plot a. Hetah hianin chiang taka han lang ta chu tuna Mizoram chhunga lir nghing hi a thuk zawng hi a lo hran nasa khawp mai a. A thuk zawng hi a tlangpuiin kilometer 30, 20, 25, 10, 136, 25, 77 tih vel bawr te a ni a. Amaherawh chu Nepal lir nghing kan han en chian chuanin Nepal lir nghing kha 4 shock nia a lang above a magnitude li ai tam kha 4 shock vawi hnih a awm a. Tichuanin a ni thum nia khanin lirna tak kha a nghing a. Khami 7.8 magnitude hnuah khan vawi 240 chuang magnitude li ai sangin 4 shock a awm a ni. Rap thlak khawp mai khami tuma lir nghing a kha. Tichuan amaherawh chu khang lir nghing zawng zawng a thuk zawng kha USGS catalog kan han en let a, a thuk zawng kan han en hianin kilometer riat leh kilometer 15 inkara a vek mai khang lir nghing kha lo insiam a lo ni a. Chuwang chuanin tuna Mizoram lir nghing leh Nepal rama lirnghing kum 2015 mi kha chu a a zia rang hi chu a in ang lo hle a ni tih hi chu i a lang chiang nghal ta riauin kan hria a ni. Chulai chuan kan lo inrawlh ve lawk ang a. Aw, a ram leilung in an lo dahna pawh kha han sawi kai kha ngaiin ka hria maw? India plate ina Eurasian plate a sut hian hetia hmachhawn zawng tak hian a sut avang hian Nepal laiah khi chuan a insutna lai tak mai a ni a, Mizoram te hi chu hetah a sir thuaina lai hi a ni ta a ni. Chu chu zirna lamah chuan khatiang anga han insua han thlep kha trusting kan han ti ta a ni. Khatiang anga trusting an awm a, chutiang ah chuan a a hmai kha lian a ni tih kha hriat reng mai a ni. Kilometre sawm bawr velah khan a su ta ngar ngar mai, an pelh pawp mai chu A nghing khan na ta lutuk a, keini ve thung hi chu sir thuaiin an thuai ta, sir thuai an thuai avang hian a kal pel deuh thuai deuh siin an awm ta. Chulai chu kan han tehkhin dan thiamah chuan football kan lo khel ta, football han khelah ball chan tumin ka han tlan dun ngar ngar a, aa chulaiah chuan ball chauh kan lo en chuanin a player leh player hma tawng tak mai kha hei sut suk mai chuanin aa ha te pawh ball ang tih hlauhawm a ni. Amaherawh chu kan han tlan dun a, dar leh dar kan hei nek zeuh a ni erawh chuan kan pai chawn chawn a, kan tlu lem lo va. Chutiang chiah chuan tuna Mizorama lirnghing pawh hi sir deuh hian kan innek a, a na lutuk thei lo. Hma zawnga intoh chu ni la chuan na lutuk tur kha a ni ve tho va, a khaikhin chi lutuk lo va. Chulai chuan kan belh leh zeuh duh chu hei kan zirchianna pawh nakinah kan la sawi tho vang a, sir sawn tih mai pawh khan la ni lovin tlemin an thuai luh deuh vang hian an nat belh deuh a, football player kan sawi ta sa sa, khami ang kha chu ni se chuan a sir zawng in nek pah khan a ke in a lo va rawlh zeuh pek a, chu chuan a ti pai nasa leh zual a ni, a lirnghingna kha an thlen belh leh deuh a ni tih kha kan sawi belh duh a ni e. An chiang khawp mai. Ni e, nakinah a Zoram leilung chungchang te pawh kha chiang deuh zawkin kan la sawi zel tur a ngai ila. I epicenter tih te magnitude tih te kha kan sawi ta nuaih mai a kha. I helaiah hianin thil sawi chian deuh ngai awm niin kan hria a. I epicenter te rawn hrang nuaih mai a. I a magnitude a nat zawng te pawh kha a rawn inang lo nuaih mai a ni. A bik takin an nghing zo a, Google kan han en a, kan han browse a, a rawn hrang nuaih mai a ni. Kha kha enge a chhan awm thei awm ang, enga tinge a in an loh tih lai veleh hei hi mithiam tena an record dan chungchang kha i Pu Sai hi ngawi rei deuh ta bawk a, Pu Sai hian min han hrilh se la tiraw? Magnitude hi nia kan hre lar a, kan sawi lar bawk a, i a pawimawh bawk a. Ih a number a pek a ni a, chumi ruala pawimawh em em pakhat chu intensity scale kan tia, nachinah khan Pu Vantea khan a rawn sawi tawh a, khilai kan han kalchhan tak pakhat pawh kha a ni. A scale hi mumal deuh hian khawvelah hian ih hman ṭawm kan nei ni, in hman ṭawm. Chu chu an chhiat ah a hmuna kan va kal a, an chhiat tawh dan te, mihring hlauh dan te, khatiang an reaction leh khatiang a structural damage tih ila aw in chhia zawng zawng te khatiang a Ih kan an en atang khan ih scale atang khan table kan siam a ni. Khat atang khan umm isoseismal map khami khan takin ah map ah pawh kan len a, khami kha kan siam chhuak a chu chu ah ah min tirtu te lamah pawh report a ni tawh nghe nghe a. Chuan a hmuna kal a tih thei loh pawimawh em em pawimawh em em mai si chu magnitude scale khan ta a ni. Chu chu engtin nge kan hriat kan tih chuan umm lirnghing reh reh hi Epicenter hi kan hre lar a, chu aia pawimawh zawk chu zirna chuan focus a ni. Lei chhungrila a intanna lai kha. Khat atanga rawn energy chakna hrui tha hrui rawn pe chhuak kha a ni a. Ih hemi lei pawn lang kha chu 90 degree in ngil takin a chho a khalaia ih lei chung zawna kan lo hriat kha epicenter a ni mai ta. Ih tah chuan a magnitude kan tih ah kha chuan khat atanga energy rawn pek chhuah atang khan ih Khawl-in a lo man a, khawl khan a lo teh thin ta a ni. A amplitude kan tia khami a wave, wave kan hriatthiam theih dan tur chuan tui tlingah hian lung vawm lut ta ila tikhan phone a siam ta a ni. Rual deuh maiin circle angin circle a kha a bial a kha zau zel a, zau zel a tikhan a tawpah chuan tikhan a te tial tial ta a ni. Khatiang deuh khan a wave a kha khawl khan lo man ta a ni. Chuan kha mi khawl i a wife atang khan i an lo an lo teh a, ta tang khan measurement an lo la a, khata tang khan magnitude hi a rawn chhuak thin ta a ni. Amaherawh chu ah hei kan rin lar deuh mai pakhat chu USGS kan tia US lam atanga report an rawn pek te, NCS a ni ta. Chumi chu India ina official a kan hman a ni ta. Amaherawh chu an magnitude scale in pek pek te leh epicentral location, epicentral, epicenter awmna lai tak te kha a lo inang lo ve thin ta a ni. Khami kha eng emaw ni an khawlah khan an set up danah te leh a wave-a kha lo kal thui lutuk chuan noise kan tih ang chi thil dang te khan lo pawlhsawp ve thin a, khati ang chi te kha filter te ngaia khangah khan tlem tleng damlang a awm thin a. Chu chu a dik tak hre tur chuan nghah ve deuh a ngai thin ni. Epicenter kan tih tak phei hi chu khawl pakhatina a lo man atang hian a dik mawh khawp mai a, duhthusam ah chuan khawl pathum, panga, sawm khami zawng zawng data lak khawm a khat atanga plot khan a dik duh ber thin a, chutah chuan a thuk zawng dik tak te pawh kha a hriat theih thin a ni. Khawl han sawi takah chuanin Mizoramah hianin hemi lirnghing an thlen a, a wave lo kal lo tehna hmun hi hmun thum ah tunah hian kan nei mek a. Saiha saw pakhat a awm a, a dang leh pakhat chu ih University ah niin dang leh pakhat chu DGNMR Geology Department kan tih mai thin tah khuan a awm a. Ih mithiam ten an sawi dan chuanin Hetia china china Pu MS a sawi ang khan hetia an innek sawr a keh khanin an keh rup khan linghing a rawn siam ta a ni. Tah chuanin KM li a zau a keh khan ano KM khat a zau a keh khan ih four magnitude vel a pe thei tihna a ni ta a, 5.5 ah khan Pu MS engzah nge kan tih kha? 5.5 velah chuan Kilometer li bawr vel an ni a ngai. Kilometer li bawr vel atanga energy rawn chho kha a ni a, kha khan a rawn chhuah pah khan a rawn kal arh zui leh nghal ta. Chuvangin epicenter hi helai tak hi ni, helai hmun lai tak hi ni han tih fak fak kha a thei lo a, ih helai bawr vel hi a ni e an rawn tihna hmun mai kha a ni tih hi mipuiten kan hriat a ngaiin ka hria a, hmun tak lai han a ni lai tak han tih ang kha a theih lo a, tin. Mahni zing a na ber ni 22 zing ami te pawh kha a tir chuan 5.8 tiin an report maw Google ah khan mahse an han review a han tih that leh hnu khan 5.5 a na a ni. Ri sawi takah chuanin kha kan han kal kual a khawtinah khanin a nat deuhna lai hmunah te kha chuanin ri deuh pawp puak deuh thuai te khan hre ta a kha kha A awm thei reng em? Enge lo awm theih dan chhan a kha i han sawi lang leh ila maw le tih kha te kha pawh a. Chu kan lo chhan zawm mai anga helaia sound sound han ti la rimawi kan han play a chulai chuan rimawi kan han play a electric guitar hi bass ah hian lo ti tai la ah engmah zawm a nih loh chuan amplifier zawm a nih loh chuan hmet elh tiang mahse engmah ni lem chuang lova. A tikhan a ri ve mai mai a ni mai a, amaherawh chu amplifier ah kan han zawm a, amplifier atangin speaker ah an zawm chiah chuan diaphragm ah khan ri kha an rawn pe a, speaker ah chuan diaphragm ah a rawn phone a, ri a rawn ni ta hum hum mai a ni, a thum ta dup dup mai a ni. Chutiang chiah chuan lei chhungril ah lei an inpelh sawlh chiah khan wave a rawn pe chhuak kan han ti ta, chulai chuan wave pahnih, S wave leh P wave a rawn pe ta. Chulai chuan P wave chu primary wave kan han tih mai kha a ni ta. Lei pawn lam panin a rawn phone chhuak ta hlauh hlawk ta a ni. A hnuah S wave hian a rawn zui chauh ta. P wave lei pawn lam pana a rawn phone chhuak hlawk hlawk kha lei pawn lang a rawn thlen dawn chiah hian hemi kan lei kan tih sap tawnga soil an han tih tak mai an rawn thlen dawn hian hei hi diaphragm angin a rawn hmang ta a ni. An rawn phone chiah khan ri pawp, ri dup, ri enge ri rum rum aw ri thuai kha a rawn siam ta thin ta. Chuvang chuan khatiang ang chiah khan Nichina Doctor Saina sawi tawh epicentral area kan tih epicenter bawr vel ho kha chuan khami rawn wave na kha an tawn tlat avangin a ri thuai mai, a ri pawp mai, a ri dawp mai tih kha an lo tawng thin kha lo ni reng zawk a ni. Khilai bawr vel khianin an tuar reng mai a, hei an rawn sawi a, a nghing leh ta, an rawn ti fo a. Ih helaiah Aizawlah kan hre ve mang lo a keini phei chuan ih khilai an tuar ngun nen helaiah pawh kan hre mang lo a ni ta, kan inhlat miah lo a, a boruak men ang phei chuan hei hi enge a chhan awm ang ni thei ang. Ah chulai chu kan lo ih chhang zawm leng a, hei ka thiante pawn sawi tur an ngah a. Ah Liran hnin khan entir nan han sawi ta mai mai ta ila, dil a lo awm ta, dilah khan dilah khan lung ah kutzungpui tia hi chu zuk vawm lut ila, a phone khan A vau kam ami kha phone kai mi lawang ma se kutum tia han vom leila chuan a phone khan a thleng deuh anga ma se cubic lung te kha chuan thlak top ila chuan a phone khan a thleng phei hlop hlop dawn ani. Chutiang che chuan a nat le nat lo a khan helama alam hla te hi chuan kan lo tong lo mai kha nia. Ma se alam hnai mi chu kan vom lu na zona mi kha chu lunga tet pona phone tho tho. Chutiang che chuanin a magnitude lam zong khan an soitel bokin ka ria kha kha a a thir tu ten enge mol mang deuh kan hriat thiam theina kan lo zep lok ani. Nia magnitude te pawh kha kan tia kha 4.9 5.5 te kan ti fo a khabi te dana kha i chiang zawkin han sawi bawk ila maw le tha in ka hria kha. Nia ei seismic zone 5 a awm ta na na chuanin earthquake kan hria kan hre ta mai a. Mi pui mi mir pawhin a Richter scale tih te magnitude tih te hi chu tawngkam leng pangai hian kan hmang tih deuh ta mai a. Amaherawh chu magnitude 6 tih te magnitude 5 4 kan tih te hi a number in dot anga i in thlau lem lo. Angin langma sela a in thlau dan hi kan hriat ve thain e ka hria a. Magnitude 5 kan ti le magnitude 6 kan ti hi han compare ta ila. Magnitude 6 ani hian magnitude 5 let som ani ti na ni. Chuti ni chuanin magnitude 6 le magnitude 5 chu a in len hlei hle ti na ni a. Tin 5.1 ti le 5.6 chu a in nat hlei hle don ti na ni chu. A Dr. Sai hianin an sei zui thei zo ka khalai ka chu a. 5.5 kan ti kha lar bawk a te khan 5.5 ti zel tawh mai la kha kha an a ber kha ni ta ni. Chuan hnu khan a rawn hing leh a 4 point zang e kha kha. 4.3 4.3 oh. Sunday Pathian ni tlai kha mi an a ber tlai ma Sunday tlai mi kha 4.1 khan in ka hria. Kha mi kha hemi azir mi te chuan thil hlawm deuh mai an sawi pakhat chu na chinah khan Nepal earthquake te nen pawh khan kan han compare to a a graph te pawh kan en a. Nepal earthquake ah kha chuan an a ber a thlen hma khan an a ber anga thuk ah khan engemaw zat kha i four shock kan tiang chi kha a rawn awm tawh ni. After shock kan ti te kha kha mi zawn ah char char khan a depth inang a thuk zawng inang khan awm char char tawh ni. Chu chu tuna kan lir hing na china kan huang khan i pathum che hi 5.5 kha mi i thuk zawng khan awm ani. Chuan a dang kha chu heta a aia thuk daih te khan ta graph a kan huang hian i chu wang chuan kan lir hing hi kha mi tuna 5.5 anga thuk ah khan chuan awm char char chen chuan a hlawm ve thei ta. Amaherawh chu khatiang ni lo khan a thuk zawng khan dang a dang ta mai a kha kha kan ngai ti tha tu em em mai ni a. Tichuan heti zawng hian a sawi ve leh tai la pu MS a ti dan han copy la lung tum kg khat hi la tai la tu maw kha han vom chawrh tai la an a dawn ani. Amaherawh chu a lunga kha han han chu ke tai la voi khat han chu thuai la engemaw zat a ke darang. Khatah khan a then chu tlem a lian deuh ania kha kha chuan han vom ila an a ve mai thei. Amaherawh chu a nawi a te deuh te khan a hnuah kha chuan khami kg khat nawi atang khan vom zawh vek ngai ta se te khan vom zel kha ngai dawn ta ni. Kha tiang deuh khan tuna 5.5 kan ti hi a hnua mi nen 4 te nen khan an bel tai la 9 dei an dawn ta ni. Na dawn lutuk Mizoram pumin kan chhiat phang. Kha tiang ni lo khan a lir hing na ber kha chu kan tuara a hlawm bawk ta. A hnu mi kha chu khami ai lian kha thleng tawh lo a 5 nuai lam vek ani tawh a. Chuwang chuan a in siam som ve ani kha kha khilai mi pui te pawh tuna te pawh in la tuar mek tih kan hria in la hre reng tih kan hria. Chu mi rual erawh chuan amak ne khami after shock kan tia khan hiam zel tura ngai ania chu chu nangni pawn khami kha ngai than nan te pawh engemaw chenah chuan a hman thei ang chu amaherawh chu thil hi lir hing zirna hi chuan chiang taka han sawi fak hi hara chuan chu kan sawi bel ve ani chu. Lira ngi hianin i rilru hi mang ang ol khawp mai a i a chhe ber hi inte khin hi ola Nepal earthquake kan ti te Haiti kan ti te Bush earthquake kan ti te le hmun dang ami te pawh hi i an tuar na sa mi dang tak an thi a. Heng hi kan an chhut chian chuanin an building sak dan dik lo wang te ani tlang pui ani. Nepal te pawh khanin an thi tam chan em em chu an in sak dan dik lo wang ani a. Lungrem khom hetia rem chhowa ban pawh mumal loah hianin ih in sa in a chung te khan lo slap a, khang kha a chim duh a. Keini tah hianin eng nge kan han zin a, kan hmuh dan leh a Zoram pum hup ang te pawh aniang a, kan in buatsaih dan hi chungchang hi sawi ngaiin in ka hria kei. Kan building chungchangah hianin Pu Ms-a hi kan sawm leh nge e? Le, a lawmawm e. Helam hi ka ngaihven lam ania inti teh ang. University-ah hian a seismic design building kan tia, chumi chu kan zirtir thin a, hemi engineering geology-ah hian. Chu chu lirnghinna hmuna awm kan niin engtiangin nge in kan sak ang tih hi kan zirtir thin ni. Chuan Mizoramah chuan kan han sawi thin a, amaherawh chu kan rilruah hian a la thawk lova, tuna kan zinna i ti meng lirnghing thlenna khua mi ngei kan unau pa te pawh a in sak dan ka han en a, chumiah chuan a sak zawh hlim deuh maiin hei hi chu a tha lo, lirnghinna hmun a sak a nia, a khi duh a nia, keh duh a nia ka ti a, ah nangni ho chuan a nghin ngai loh hi in ti mai mai, a nghing tak tak lovang a ti a ni. Mahse, hmanni kan han fan ah khan kan han kal a, a ka sawi na lai ngei mai kha a lo khi reh ruah ta mai a ni. Chulaiah chuan kan sawi thui duhna chu chu example kan pe tel duh a nia. Amaherawh chu kan han kal ta khilai hmun hma velah ah concrete in sak te kan han hmu a, chutiangah chuan a tlangpui thuin a in structure pangngai hi i ti mai ang, a ban leh a bim hi chu chhia sawi tura bar hi awm lo a ni. Amaherawh chu chhia sawi tura bar a awm loh lai hian an in sakah khan duh chen chen varanda i ti mai ang, ban atangin an ti lawr a, a in balance em, a uai ta dik em tih lam ngaihtuah tawh lovin an duh chen chen bedroom an ping dang a, an duh chen chenin ek in an va siam a, chutiang chu an sawi chiah khan a lo chhe nasa ta em em mai a ni. Tin, chumi rual chiah chuan concrete a chung lo ni si, a ban te leh si, chu chuan in a sawi chhiat nasat te a awm leh a. Chutiang ang chi hrang hrang chu hmuh tur kha tam em em mai a, amaherawh chu a in tak han sawp rup tih ang chi erawh hi chu sawi tur a awm lem lo a ni. Tin, Zokhawthara te pawh a sawi natna lai kan han tih ah kan han enah te pawh a in len zawng leh a ban len zawng in phu lo avang te ah khatiang avang te khan sawi chhiat i ti mai ang A ban sei lutuk te. Aw a ban sei lutuk te khatiang ang chi te kha an thleng kha nia. Chulai chuan thui deuh hlekin kan sawi belh duh lawk chu lir a lo nghin hian engtiangin nge secondary wave hi pawn lamah lo thlen chiah hian a hnathawh tih kha kan sawi duh a. Secondary wave hi pawn lamah a lo thlen chiah hian Rayleigh wave leh Love wave ah a inthen ta. Chu chu chi hnin a kal a ni. Sir zawng hetia rul tleng ang mai hetia tleng leh hetia han kal leh hetia inban let hian a rawn kal thin ni. Chumi chu lei pawn langa kan lo tawn chiah hi chuan e ti hian a vir a ni. Ti hian a vir thin ta. Chumi chu an vir chiah Khan keimahni mihring hi lir nghin lai tak hian kal dawn ta ila, kan vir tlat luahai nghal muai muai mai a ni. Chu chutiang chiah chuan banah ve thung chuan hetia vir kha tum ta, hetia vir an tum chiah hian Mizoramah te chuan hetiang lamah kan lo do khalh sia kopang lamah hetia vir thei ta lo kha sir ang hian ti hian phone angin kan hre thin ta a ni. Amaherawh chu tlang chung zawla sa kan nih erawh chuan leh lei chunga lawr kha nih chuan heti hian vir a tum thin ta. Chumi vir an tum chiah chuan bangah hian kan do khawkhalh thin tur a ni ta a ni. Chumi chu banga kan do khawkhalh tak lova helamah kan tih lawr a hetah varanda kan siam duai chuan hei duh tawkin a che a, helam kha thing hrep mai a ni. Chutiang bawk chuan ban leh ban inkar ami kha ban a lo tet lutuk chuan a lo khawng leh lova a nem hrep mai a, a keh vek mai a ni. Tin, ti pawn a pawn lamah han siam tak avang khan khatiang kha a thleng thin a, chu chu Aizawl lamah inti teh ang. Khilai chauh ni lovin Aizawla kan insak danah te pawh AMC te kan han ruai a, ADA hun lai tang tawhin AMC ah te hun a lo thleng chho leh a, chutiangah chuan engineer kan han draw tir a, engineer draw kha chu an insak hi va en leh dawn ila khawnge engineer draw ha ti ila thingrem mawngah te in i lo awm tawh ni. Anmahni ngaihdan leh hriat dan a hei kan senior Doctor Victor a chawl tain a sawi dan tak phei chuan Mizo pa ngaihdan ang tak maiin a hre tek tawh khan an han sat tawh thin a, a hre tek duh dan khan an han ti tawh thin a, chu chu Aizawlah pawh hian a tam lutuk a, khilai a thleng ang kha ni ta se Aizawlah hian chhe tur kan tam ang. Amaherawh chu tuna kan han kalna hmunah te erawh chuan an in sak te sang lutuk lova, tin i thing in kan tih mai te a la tam zawk em em mai a, rangva in te la tam zawk a, chhiatna nasa thleng lem lo a, amaherawhchu concrete in kan hmuh te te ah te pawh harsatna a thleng lutuk lo a ni. Khi lam a in sak te chu tuna kan han sawi ang khan a him thawkhat viau ten an han awm hlawm a ni. Amaherawhchu Aizawl lam lo en tai la, Aizawl lamah chuan nichinah khan Boots Earthquake tih te, Latur tih te, Haiti tih te khatiang kha kan sawi a. An in chhia tam tak hi open story an ti a, in hnuai awng a nih vang a ni. Chulaiah chuan Vairamah Boots Earthquake Gujarat-ah te khan in chhawngli chhawngan sa a, a hnuai kha garage ah kan duan ti an ti awng a. Lir an rawn nghing chiah a, a chung kha rit sia a ban kha a phone luk luk a i ti mai ang ti hian a phone luk luk a, a chung ritna khan a zo lo a, an delh thla ta kha chip chawih mai a ni. Chuvang chuan in chim kha tam em em mai a. Chuvang chuan helaiah hian a khawi hmunah pawh ni se open story siam kan chin hi hei hianin a tha lo em em mai a ni. Chuvang chuan khilai kan han en dah te pawh hei thiante ho pawn sawi tur an nei anga a chhiatna chhan dang tam tak pawh leh eng nge him leh him lo te pawh kha an sawi belh theiin kan ring deuh a, chu laiah chuan kan duh tawk hrih phawt ange. Nia khalai khanin kan sawi belh ve lawk duh a chu. Kan han zin kualah khan khaw hrang hrang kan han tlawh kual a, thil kan hmuh chian tak a chu. Khaw tinah khanin lirngin a khawih nat te chu public building, hemi biakin kan tih te, UMA hall te a ni chat chat a. Biakin kan tih te, UMA hall kan tih ang chi hi a tlangpuiin a bang a sang ur a, a chhung zau kan duh bawk si a. Hemi vang hianin I lirnghing pawh hianin a sawina deuh bik emaw ni aw han tih theih a ni a. Tin, hei Aizawl lam hei han sawi la, Aizawlah hian a hmun dang te pawh ni, khaw dangah te pawh ni tho ang chu. Hei biakin sakah hian ka intih siak a, a structure lam ai mah hianin a mawi lamah hianin kan intlan siak nasa bawk si a. Hei hi kan rilru insiam that nan te pawh hmang ila a duam khawp mai. Tun dinhmuna lang chiang ta chu Assam type tluka safe hi lirnghingah chuan a awm lo a, amaherawh chu cyclone tleh in a lo hlauhawm ve tho mai bawk si a, a buaithlak lai aw chu chu mipuite chu chuti chuan ti rawh u han tih theih pawh hi a ni bik lo amaherawh chu RCC kan sa dawn a nih chuanin kan sawi thin ang khan engineer te rawn chunga kan sak ngei hi chu kan tih tur niin a lang a ni. Awle, i chin khan kan sawi kai zauh tawh bawk a, tah khan han let leh ila i doctor sai khan a rawn sawi zauh va, hei a nghing ta zeuh zeuh mai a, tun hi hei na taka a nghing a an chhunzawm nan ta. Hetia a nghing zeuh zeuh hi A tha zawk nge tha zawk lo? Enge a entir tih kha han sawi leh thei turah kan ngai a. Chulai chu kan lo chhang teh ang hei. Doctor Saia hian a pu ni bawk, a thawhpui ni bawk Nace lampang kha a zuk bia a, chu chu Zawrhata mite kha. Chumi a zuk biaknaah chuan an pu te chuan a nghing zauh zauh khan A tha khawl khawm kha a paih then hlek hlek a, vawi leh khata insah puk tur a awm lo a ni, tiin an rawn sawi a. Chutiang chiah chuan hei kan hotupa Pu Paula hian NCS lama kan thawhpui GIL Gautama kha an zuk phone ve leh bawk a, New Delhi lamah anni pawhin A in a tha hrui heti in khawl khawm ngar ngar kha a in sah zeuh zeuh chuan a pelh zeuh zeuh chuan vawi leh khatah puk tur a awm lova, a him zawk an lawm mi a hnan tia. Tin, Zirtiri College lama kan thawhpui Si Zoramthara ten hetah USA lama kan han thawhpui te Mason University a mite ho ten zuk bia khatiang an zuk biakna hetiang hian a in A nghing a nghing mai a, an han ti a. Anni ho pawhin a nghin a nghin hian vawi leh khata thleng lian tham huk thleng tur a awm lo zawk a, a lawmawm zawk a nih chu tiin chhanna kan dawng vek mai a ni. Chuvang chuan keini pawhin khilaiah an nghin zeuh zeuh hi kan ngaih a tha zawk ta tlat mai a nih chu. Mahse a tuartute tan erawh a hreawm tih chu kan hria a, khalai khan a lian tham inmung tur awm lova a tliak zeuh zeuh i ti mai ang, a nghing zeuh zeuh khi Thil lawmawm zawk mah a ni, Lianghing zirna lam atang chuan. Kan ram leilung hi a keh darh nasa khawp mai a, kha kha Hetia an han innek chhoh hianin an insiam rem a ni. Hei hi an insiam rem zawh vek tawh hnua an la innek chhunzawm zel a nih hun kha lirpui tak tak lo nghin hun tur chu a ni ta tiin zirna kha chu a awm a tiraw? Khalai kha Wang et al. Kha i chuvangin a la nghing dawn chauh va, i nakinah te pawh tin ka hma lam hun la hun rei deuh hlek nia kan hria keini chuan ah te pawh lirpui tak tak zawk hi la nghing thei turah te pawh kan ngai a, chumi atan chuanin kan inawm buatsaih lawk te pawh hi a tangkai a. Japan ramah khian khi lirnghing a ngah khawp mai a, seven pel rawk te pawh a nghing a ni. Seven pel khi an tuar ve vak lo a, ni khi chuan mithi awm miah loh tum te, inchim awm miah loh tum te pawh a awm a. Chuvangin a ram a kha a inbuatsaih that a, an building sak te an uluk chuan lirnghing atang khanin ih a hum a eng nge a hum ve a inhumhim ve thei a ni tih kha kan han sawi duh a, keimahni kan inbuatsaihna zawk hi a ni tih lai kha ih kan belh leh lawk duh a nih chu. Chuan a nih leh lirnghing hi entir lo hmachhawn chi nge, engtinge mipuite kan inbuatsaih ang tih kha Kan sawi ho leh tur ni ta sela, i Doctor Saia hian in han tan sela. A, nachinah khan kan thiante khan an rawn sawi tawh a, sorkar dan zawm kha pawimawh khawp mai a, hei tuna kan program rawn irh chhuah chhan khilai tuipui ral a lirnghing kan tih te kha a tuartu atan kha chuan nia a hrehawm a, tunah pawh rilru hrehawm takin thlabang thlabar takin an la awm tih kan hria a. Chutih rual erawh chuan thil lawmawm lam an in sak velah khan san sawi ve lawk kan duh a, hei structural damage kan tia a bikin a ban leh bim chhia, a bim khi emaw a ban sawp a ban in herh kan tih ang chi te kha ang chi kha hmuh tur a awm mang tlat lo mai ni. Nachina an rawn sawi zawng zawng kha chu tlangpui thuin bim lawr thui a, khami eng nge bathroom emaw toilet ek in va siam te emaw ih room tih zauh duh vanga ih hetah a ban leh a bim a brick rem lo a pawn laman va rem vang te khan ta ih khatiang khi kha tam zawk te a ni a, chuvang chuan in insak danah in sa tha thawkhat tih kan hria, chutih rual erawh chuan ih helam atanga kan lo sawi ho naah chuan hmun in nei zau tho sia ih in hmun te a rem bawk sia nga tinge Ih, a ban leh bimah hian in tih mai loh aw tih te kha kan sawi kan sawi ve thin a, chu chu nakinah thuneituten hma te han la se, in sak dan tha zawk te pawh la inhrilh ila a tha ta rinawm a. Chutih rual chuan ih, a ban te a bim te duh ai chuan a te deuh hret a man chaw tih tur a ni ta. Ih, khang ang chi kha ih, in tih len deuh theih chuan a that te pawh kan han ring a, ih, a rawt te pawh khan hmang tam ta deuh, hmang tam ta deuh ula, a rawt te an hmang lian deuh bawk ula. I in cement proportion khi chu tha tih chu hriat reng mai a tam zawk chu. Chuvang chuan khatiangah khan khami kha kan hmachhawnna tur pawimawh tak niin a hriat a, nakinah nangni chauh lo pawh Mizoram hmun hrang hrangah lirnghing te pawh kan la tawng dawn chauh niin a lang a, hemi leilung zirna atang chuan chuvang chuan kan insak danah te i sorkar ina sa tura min tih ang hi chu theih chuan han zawm hram hram ta ila i chu chu kan him tlanna tur niin ka hria. Kha Doctor Saian an sawi bak ah khan nia khilam kan khawchhak lam unau te, tuipui ral unau te chungchang an sawi a, chulai chuan khalai chauh ni lovin a Zoram pum ang pawha sawi kha a ngai a, a leilung zirchianna kan sawi hmasa duh a, chulaiah chuan nichinah Columbia University ten Bangladesh atanga khitah Burma ram thleng mai khian uluk em em in a han zir a, a leilung an han zirnaah khan leh lirnghing chungchang an han zirnaah khan Steckler a te hovin ngun tak an han zir a, lirnghing hi nakinah chuan na tham takin tawk dawn a ni tih kha an thu cha a ni a, chu chu Megatrust earthquake an ti a ni. Chulai thlenna tur atana an han sawi a chu A lawmawm lo ang reng khawp mai a, Mizoram leh Bangladesh inrina bawr velah khuan a thleng dawn an ti a ni. Chulai chuan magnitude eight emaw a ai tam emaw ni thei an la ti zui bawk sia. Chu chu Zirtiri, Government Zirtiri Residential Science College Geology Department te khan ah Mizo tawngin an let ling nghe nghe a, en theih, aw YouTube ah khan en theih a awm nghe nghe a ni. Kha kha sap tawnga an tih tawh kha an nin Mizo tawngin an dah a. Chulai chuan thil thleng tur kha a inmun si a, chutiang a inmungah chuan keini hi a bul a awm kan lo ni si a. A bul kan han tih khan kan sawi thui deuh hlek ang a. Nepal earthquake an tih kum 2015 a a thlen tum khan building a chim nasa lutuk, mi an thi nasa lutuk, chhiatna thleng nasa lutuk ni chinah khan in hlui chauh kan tia, in thar i te mai ang, mahni duh dana sa ho in pawh kha chim teuh a ni, open story te pawh chim teuh a ni, in hlui chauh ni lovin thihna thleng teuh a ni. Kha kha mi sang tam tak an thihna hmun kha epicenter atangin boruak a tein kilometer 70 a hla ni. Chuti anih chuan Mizoram leh Bangladesh inrina khu Aizawl atang hian boruakin te ila an hnai khawpa Aizawl tlang a awm a, Aizawl tlang dawtah chuan Mamit tlang a awm a, Mamit tlang dawt chiah chu ni nghal der mai ni. Hnai te ni. Chu vang chuan lirnghing kha a lo thleng anih chuan Aizawlah pawh hian an na dawn lutuk. A khawi lai pawh ni se, khawchhak lamah ve thung hian an sawi leh dan chuan Mizoram leh Burma inrina chhak lam chiah khian Khatiang lirnghing na tak siam theitu Churachandpur Mau Fault an tih kha awm leh bawk a. Chuti nih chuan a a kilometer zawng a sawi tawh lo khan kan hlat lo vek a ni. Chulaiah chuan engtin nge kan inbuatsaih ang? A hmasa berah chuan kan awm tamna ber chu in sak a ni. In sak a ni. Chu in sakah chuan a ban a rinawm a ngai. A ban hi khawiah nge in nghah kan tih chuan lei a innghat a ni. A leilung hriat chian leh leilung a innghat chiang i ti mai ang. A lei vung dup leh khami min mai mai theh te kan lo nghat a nih chuan hlauhawm tak a nia. A leilung kan chian a ngai a, chumi dawtah kan insak kha mahni duhdan mai mai ni lovin engineer te duhdan ang thlapa sak a, chumi hnuah chuan keimahni inchhungah kan han inrem fel hnu pawhin In ralrin leh khatiang zawng zawng kepin thil tla mai thei te awm em? Min delh chhe thei awm em? Engtiangin nge ka in hi lo nghing ta thut se chhuah dan tur niang tih zawng zawng te pawh kan ngaihtuah tel a ngai a. Khatiang zawng zawng ngaihtuah chung khan in kan sak a ngai a. Chu chu keimahni hianin kan inbuatsaihna tur pawimawh tak niin ka hria. Chu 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 ina kan awm lai a ni a, inah chuan kan lo mu thei a, kan awm thei a, mahse kan pun khawm huk na awm le ni. Chu chu hall te, school te, tin biakin te ni ta a ni. Chung ang zawng zawngah chuan a hei kan biakin sak dan hi fiamthu a sawi thin a nia, a helam hi upa hovin helam pang zawk tur hi lawm tia mahni thu thu a va rawt a sak tih mai mai te. A school sak danah pawh headmaster a thu bera dawttu a chu chu chumi chu tih ang chi te. Hetah contract ang ah te pawh duh dan te lo in ang lo a mistiri in khat i khan lo ti ringawt alawm le tih te lo awm a. Chuti ang zawng zawng te an en chuan kan vai a kan tan rual kan invenna tur chuan kan vai a kan tan rual hi a lo fin thlak ber a ni. Chuvang chuan kan insak phung leh kan awm dan hian helaiah hian khawi lai hmun ah lo thleng thei pawh ni se, chulai chuan kan himna tur tan chuan kan tan rual hi kan himna tur ber a ni. Chuvang chuan kan insak phung hi uluk ang u tih kha kei kan sawi thui deuh hlek duh a ni e. Lawm e. Chuan Ka duh khan i rawn sawi zauh mai a, i kan ram leilung awm dan chungchang kha, lirpui nghin theihna lai vel kha, khalai kan ram leilung insiam chhoh dana kha i mipuite pawhin an hre chakin ka ring a, khalai kha i chiang deuh zawkin i kan sawi dawn ami niang, ni Mizoram leilung awm dana kha tunge rawn tan ang? Nia, Mizoram leilung kha hei media te leh mi hrang hrang ten an lo sawi tawh a, leilung pian chhoh dan plate tectonic tih te chu sawi tawh lo mai ila, amaherawhchu khilai bawr vel kha lo sawi ta ila. Mizoram hi chhim lam atangin hmar lamah sir deuh hlek si hianin hmar lam zawngin leilung hi a innek tawlh chho va, chutih lai chuan Burma lam atang hian Hmar lam atang hian chhim lamah a rawn innek a, chuti a innek thuaina lai awm chu kan ni ta a ni. Chu a innek thuai tak maiah chuan fault lian tham pahnih Mizoram kar chehtu hi a awm a, khawthlang lamah chuan Tut fault kan ti a, khawchhak lamah chuan Churachandpur Mau fault a ni. Chung chu hetia khawsawn hi lo keng tai la emaw lehkha phek emaw lo keng tai la, heti hian kan nawr chuan Keh hi a lo awm ta chuk thin ta a ni. Chu chu splay fault te an ti a, thenin transverse fault an ti ta a. Chung zinga satellite atanga kan en pawl lang chiang deuh chu mat fault a ni ta a ni. Mat fault a ni ta. Chuan hmar lamah khitah tui tho atanga chhovin ngopa bulah a awm bawk a ni. Chu chu chumi splay fault chu heti an thuai a, heti a thaiin an pek ngar ngar khan helaiah hmar ami kha lir a rawn nghing ta dawt mai a. A lema kan en ang hian mat fault a awm a, tin hmar lamah khian tui thauh kan ti dawn nge niang Murlen fault kan ti dawn khalai tak kha a awm bawk ta. Khalai tawpah tak mai ngopa hnuai khian lir a rawn nghing ta. Chu chu 5.1 tia kan sawi Pathian ni tlai ami kha a ni ta. Chuan hetah a dawt leh ah chuan khami inthuai avang khan inneksawnna thahrui kha a inkhawlkhawm si inpelh kha a ngai ve a ni. A insut pelh a ngai ta. A lema kan hmuh ang hian a insu pel tur a keh nuaih maiah khan a kehsawm ni chin a i sawi tawh lirnghing han siam theitu a block a ho khan awm nuaih avangin helai Tan leh a chheh vel lai hian a keh hi a awm deuh sung a, a then chu pawnah hmuh theih a, then chu a hnuai lamah a awm a nih hmel a. Chu chu hetiang ho hi an insawk, an inhen tawk sir takah khan lirnghing hi a rawn siam a rawn siam ta zawk a ni. Chu chu vanneih thlak takin a block hian lian lo hlauh va, chuvang chuan kan lirnghing ho hi an na lo a ni tih kha kan sawi duh a. Chulai chumi piah lamah chuan khalaia a chhungril taka aah Zirna te pawh kha hei Pu Vante te ho hian, Pu Sai te ho hian an lo chhui zui nasa chu pawh chu sawi tur a awm awm e. Nia, a khalai khan tlem te han sawi belh lawk ila. Kan han zin khanin map kan siam kan tih kha ICCS map kan siam a. Tin, lei khi hawi zawng te khang zawng zawng kha kan han dah khawm khanin i tin fault plane solution kan tia chu chu lei hnuaia lei khik a chet dan phung zirchianna a ni mai a. Khang zawng zawng khanin hawi lam a nei ta a, chu chu tuna 5.5 lir nghing siamtu hi hmarchhak leh chhimthlang hawi zawng lei khi te pelh sawlina a siam niin a lang ta a. Khalaiah khanin fault plane solution te kan han tia eh Pu Sai hianin fault plane solution kha chu a han sawi fiah thei zawk mah mah mai thei e. Aw, fault plane solution ti kha lirnghing siam theitu hemi lei khi chat kan tih chi thum a awm a. Normal fault kan tih te, reverse fault kan tih te leh transverse fault kan tih te a nia. Mizoram chhunga lirnghing kan neih ho siamtu hi chu tlangpui thuin transverse fault kha mi inpelh sawlh kha a ni a. Tuna lirnghing siamtu pawh hi chumi chu niin hriat a ni a, chu chu a solution, fault plane solution tih pawh kha kan nei tawh a, kha kha thil pawimawh tak mai a ni a. Hei hi lirnghing awm atanga hun eng emaw chen hnua siam theih chauh a ni thin a, chu chu tunah hian kan nei tawh a, chu chu khami atang khan tuna an rawn sawi a inher zawng pawh kha a ni e kan ti thei ta a ni. Chulai chu kan sawi belh lawk anga hei kan milem hi an en leh lawk ila kan map hi helai hian a khawthlang lampang ah hian kan en chuanin Tlang hi a kual zawk mai ni. Tlang hi a kual zawk mai a. Tin, khawchhak lamah kan han en leh chuan hemi Tiau lui hi a luang kual zawk mai ni. Chumi awmzia chu a innawr kual tihna a ni ta ni. Chu innawr kuala helai a tha han bing tak mai chu tuna tan leh a chheh velah hian ni ta. Chumi chu A inpelh sawlh ta zawk mai a ni. A inpelh sawlh hian inpelh sawlh satliah pangngai ni lovin a hnuai luh deuh sia ti hian inpelh sawlh hnuai luh deuh a nih avangin chu chu nichina Doctor Saian data kan nei tawh a tih kha mi kha a zir miten khawl atanga an lo zirna atangin an han hre thei a. Khilai kan leilung inpelh sawlh a khi mat fault chiah ni lo. CMF chiah ni si lo, a inkara thahrui innekna avanga amah ina strike slip tlema han sir sawn deuh si kha a rawn siam a ni tih kha kan hrethiam thei ta. Kha kha chu a ngaithlattu tam zawk tan chuanin i enge hriatthiam a lo har mai thei a, a zir mite leh ngaihven mite kan lo awm takin kan han sawi belh lawk a ni. Ni sarih thla sarih khan Vanglaini-ah khilai kal team ten khilai leilung insiam dan leh Lim hi lo chhuah dan vel chungchang chu chiang deuh hlekin kan ziak a, kha kha a chiang hre chiang duh deuh chuan kha article kha lo chhia chiang leh turin kan han ngen chu a. Aw hun tawh lampang kan lo hmang tawh anga tunah kan helai thu te atangin sawi duh nei te leh la sawi ngai nia kan hria te kha sawina hun te kan hawng leh loh te chuan tiraw Pu MS. Nie, Pu Vante hian han sawi hmasa sela An hi a ngawi rei thei deuh a. Nia. Hei a ngaih pawimawh deuh mipui tena kan hriat tlan tura han ngaih Pawimawh deuh pakhat ka neih chu hei social media chak tawh em em mai a. E tunla a tun hnai thil thleng lir nghing chungchangah te pawh hian insawi thaihna lampang zawnga thuchhuah hi tam tak hmuh tur a awm a. E lir lian pui a lir na taka nghing leh dawn tih te tin mahni a rin dana fault line lo siama a sen lian pui a lo ziak ve kuau kuau mai. Khatiang te kha hmuh tur engemaw zah a awm a. Hei hianin kan thil post hianin mi tam tak kan ti ral khel a, zan a mu tha thei lovin kan siam thin a ni tih hi kan hre pha lo hi a pawi khawp mai a. Chuvang chuan mipuite pawhin heng ang a insawi thaihna rawng kai hi chu a chhiar te pawh hi chhiar vak lo mah ila a pawi lo khawp mai. Tin, social media lakah te pawh inveng fimkhur thiam ila. Tin, a post thin te pawh heti ang zawng hi chuanin post lo tur te pawhin ka hei inngen duh a ni e. Kan sawi belh duh chu tuna Pu Vante sawi hrulah tho khan an han hre ril khawp a, Aizawl hnuai hian a khi chat ruah mai a, chu chu a nghing na tak mai a rawn thleng dawn a tih te an awm a, engti bik hian nge mawni an lo hmuh ni keini kum tam tak kan zir a kan la hmu lem hlei lo va, chuan chu lo leh ah chuanin A, khitia a nghin a nghin chuan na taka rawn thleng dawn a Aizawl pawh nghawr dawt ang han tih ang chi te, chutiang ang thu chhuah te chu kan han hmu ta nuaih ta mai a. Amaherawh chu helaiah hian keimahni hovin a engmah a zirtu tena chiang taka an sawi a nih si loh chuan tlem a lo zir ve deuh, a hriat ve deuh hlek avanga eng emaw va chhiar fu avanga bilh nghek hi kan awm ta thin a, hei hi a pawi khawp mai. Chuvang chuan a pawimawh A, ni lo, a bak a kha kan va ti nasa lutuk hianin min ti buai a ni. Hei, tunah chuan kan sap tawng thiam te pawh a belh chhoh ve zel ai ti mai ang, epicenter tih te khatiang hrang hrang a nia. Covid in sap tawng tam tak min pek belh tawh laiin tunah lirngheng in sap tawng min han pek belh leh a, helai pawh hian keimahnin a chhiar theih leh hmuh theih tam tak a awm a, khalai khan hriatthiam tum zel ila chuan nichina kan sawi tawh hnu Khilaia mithiam zawk te leh kan thawhpui te ho kan han rawn hian a nghing zeuh zeuh hi after shock a nih hmel a, chu chuanin a na zawk hi a thlen loh tur niin a hriat a, a lawmawm a ni an ti a. Chuvang chuan keini pawhin mipuite hnenah hetiang anga a nghing zeuh zeuh hi a tuartute lam tan chuan hreawm viau mah se a lawmawm lam zawk, a lian tur in mung a awm lo zawk a ni tih kha kan sawi belh ve duh a ni keimah lam atang chuan. Kan tuipui ral unaute sorkarin a ngai pawimawh khawp mai chu a, hemi program kan siam lai pawh hian tunah hian team hnih an rawn kal a, khaw 31 tlawh turin tunah hian a inbuatsaih mek a, khawngaih takin khang te kha inharsatna lo hrilh ula, thiamna nei tak tak a rawn kal te an ni a, chuvang chuan an thiamna kha lo hmang tangkai turin kan duh cheu a. Keini na kan tih theih loh, an ni khan tam tak an ti thei, keini chuan kan theih ang tawk chuan kan rawn zir tawh a, chu chu helai hmunah kan rawn puang chhuak a ni a, ih khalai hmuna in sak dan tur in rawn duh chuan a rawn thei a, rilru lam harsatna nei pawh eng emaw zat in awm tih kan hria a, ih an ni khan an hnem thei cheu a, in harsatna nasa takin an pui thei cheu ni tih kha ih kan hria, chuvang chuan khawngaih takin lo hmang tangkai turin kan han sawm duh cheu ni. Awle tikhan kan hun tawh lampang chu kan lo hmang tawh mai ang a, keini MZU team han zir chiang te kan han kalna khua a min lo tawiawmtu khawtlang hruaitu te, mipui te leh sorkar te kan thil zir chian te min ngaihhlut saktu te zawng zawng te leh min tirtu University te chungah te lawmthu kan sawi a, vawiina kan hun hman hi in lo hlawkpui ngei kan beisei a. Kan sawi ang khanin lirnghing hi pawngpaw hlauh vak tur a ni lo a, hlauh lo tur pawh a ni chuang lo va, hlauh vak hian awmzia a awm lo va, a hlauh dan tur leh a inbuatsaih dan tur te chiang zawkin hmun dangah te talk show te leh lehkha te leh thuchhuah te tam tak awm a, heng hi mipui ten zawm ila kan him tlang dawn ni tih kha kan inchah nawn leh ni se. Thiltu zawng zawng te in zavaiin mang tha vek ule.